Iraq chuan a missile chuan vor Scud nen an thenom ram Kuwait an runa ni hni chungin an ram pum an hne mana US chuan a thurwal pui ram Britain tiamin Iraq laka indo apuanga kumsang ka zakwa somkwa pakhata khan Gulf indo na chu achua kane indo tran tira khan British chuan an sipai thra SAS anti mai Special Air Service mi pariat te chu Iraka hian intelligence thila te Scud missile ka chuana ti chiat na tur observation post bun na tur te lova buat sailok turin atir luta an be pui thak kalsuala SAS chanchina tlan chuana thui ber chu anjinga mi pakhatin atong zui nge SAS mi lesa thok chuak te hi Bravo 20 tia hria tania an chanchin hi soidan rang aom nuala ataka che chuak mi pathum ten le khabu anjiaka an hriat dan ainang lo nual anua SAS sipai hlui pakhatin an chet dan hi Iraka achui zui le ngata athu soile che chuak te thu soi chu ainang lo le bok mase melma te ram chungril taka anluta antal buain manlova tlan chuak chu mi pakhat chia om tero thil chiangane kumsang khazakwa somkwa pakhat January ni somni pahni zandar kwa Saudi Arabia a Al Juaf Air Base atangin RAF Chinook helicopter chu athok chuaka achunga chuan SAS patrol mi pariat anchuanga melza somlia hla Iraq ram chunga thlok lut turanne Iraka hian observation post pahni Scud ka chuana choison mai thei chi lo thli thlaina anwabundona observation post hian heng missile launcher hi a hmufu ni chuan kap cheturin thlona ako ngal mai theidona indona chuan atangkai don hle thlona chunga chuang te chu Middle East a January thla lut chau ania anram hriat chian lem lova mel maram chung melza somlia hla anwa chedon ania aza momdu kher ome anchuang ma hian intelligence officer chuan briefing anei puya anman don chu ni chuan in kap hlumula intifuzo kang tinacha nge helicopter chuan reilo te hnuwa Iraq khotlang thaler chu athlenga achunga tangin mi pariat te chu anzuang thlatangala zan thaler vozia chu anthil hriat masak ber anita ome anchet na hmun tur chu a hre om hle don tian chiang tlang hle thlona in anda na chu thil kal sual pala aron lam le na tur extraction point ani ngala mase SAS te chuan anom na tranga lavak lova uibau ri antria miring chena a hlalo tia chiana wangin chu muna omreng chu thil ti chi anilova observation post anbun na tur mun chu chimlama tangin anpana mel nivel ankal mantin khuwa aron wartane anmamo tur chole mutnate radio a inbiak pona zong te ana veka wangin anrithlea kalchak thei anilo anmabak la chu ako khop mai mi pariat te hian observation post pahni chu anbunanga Iraq sipai te chak thiarna chu biru chungin anthli thlain puitu anron thlen ma ni som chung chu anom na ngaya anom turane jingdar nga vela chuan luikuang hlui atui kang chat to anwathlenga anom na tang chuan sipai chak thiarna kong pui chu a hlavak lo anjinga mi Chris Ryan chuan en hlatna hmangin anthli thlaya an bultlanga chuan thlona ka thlak na pahni inbun amua helai vela hian sipai mun a om aring thiam ngala ani lo vek poin observation post siamta se man chua anol samdona thlona an kaulut theidon lo bok chua chapa an tlan chuana tur kong la chu aka phak tok ani dona wangin mun him lo tak kane radio in mun pui lambiak po antuma an radio chu athok tatlat lo maya sipai huai sente chuan an tal buai tian hria a thilkal sual pakhat aom poin an be pui thak chu a che theyang bera
top ngal vek thei ania an zamin an hlau ve hle ta ome anom na tang chuan chonhudar ni vela thom dang an reta ral khata chuan kel thidar aron ritliar tliara SAS te chu an bul ko panga chuan an bet ngal rok rok mi pano pang hian kel aron veng alonia a mu vai chuan midang a hrilanga SAS te chu Iraq sipai ten an ron zui ngai don thren khatril ruwa chuan an din mun ti der thong thei tur ania wangin ka hlum mai duna te po aoma mase ka phlum ta se abo ti hriain an ron zong dona thil thra ani lo ba ka Geneva Convention awangin chu thil thiang ani heklo no pang chu reivak lo om nuwa atlan cheta phut maya SAS te chuan an mani ron muwa a hlau tlan chiange a kelumin atlan tian hrechiang am lova a muni vai chuan abul hnaya sipai te chu reilo te a an ron langanga in kana achuak ngei dona chuwangin chhun pachanga ris lain anin thiar fihlim thuai angai ta ne anin siam lain thom dang an hrele ta lir thei lian thom ania a in soria tang chuan teng thom niom tak ka ne SAS te tan chuan amangan thla khop mai teng ka ni chuan voi khat aron ka panga azo der don an silai nen position chu an lo lave sa soya lir thei chu aron thlengta van nei thak takin tank nilovin bulldozer zo kalonia akhal tu chuan sipai ten mu chu a in thiar filim ngala tuna chuan SAS te chu tual chung min an mutange mun him lam an pan atrul tak zet to ahnua an chet na chui tu chuan kelveng tu no pang khan a mulova bulldozer khaltu zo khan a mu masaber ti fin fia helai muna cheng te hi boduan nam ania Iran nena anin dona a ral hrat tak ani nge SAS te chuan an hmayan tuama an kal chuak ta an hmel an hmulo chuan Iraq ho chuan an rin hlel lo an beisayane Iraq an luni atanga ni khatle darkar som pariat tarala harsat na an la tok lem lo mase SAS te chu an chak tlanga chuan mi pahnin an lo en thareng alonia silai an kenga tu tengen ni tian hriat phot chuan anin kap ngei don tia chiang reng mai Chris Raina chuan a thian te hna chuan pangai taka kal turin a hrila an hmel ma ten ni ti hrelova an tlang thei hlau a beisayane amai ro chu tiang chuan thila thleng talem lo Chris Rainan mi pahni te an bai chu silai an ron met puak ta nina soya an chanchin ziak tu dang le he bei pui thla ka an ho tu pa mekne pa poin chu tiang chuan aziak ve bokane SAS te chuan silai nen an lo chang let ve ngala Iraq ho chu lir thein an ron thlen bela mi somthum vel lai ani tawme silaya in kana nasatak achuak zui ta niin SAS te chuan an soya an tolkir na chu tlang pang mun walau laya ania silai tlir rangchi nen Iraq ho chuan an ron ka pa an nin an chang let ve boka SAS te om na lai chu silai muden na wangin aron ko chuk maya an lubula silai mu aron thlok fuwa boka radio in kana thleng ti thu thon an tum masen radio chu alatlang thei talo zel radio a mun pui an biak po thei lo chan hi atnuwa chui zui le ania radio frequency dik lowan thril tia soite po aom hiala mase chu adik lo niin BBC chuan an soya engwang taka in bepop thei lo ngen ni ti chu hriat chian ani lo SAS te chuan mi pahni thum an thalta ome an tolkirna bula chuan thlona ka thlak na tanga silayan ron ka chuan aron deng dot maya tol zel thei ani to lo munrem chang laya anin khuarta a anip an mamo zong an da na chu an tlan san ngei atrul ari ema wangin kenzel chi ani to tlat lowane Chris Raina chuan anip tel lo chuan dam chua a hupurom hle don ti ria an mission chu chun zom thei ani to lo tian chiang tlang ta boka
ipatrangin rocket launcher pakhat an phora abak chu silaya ka pha ka awm to wangin an langam to lo SAS zinga hian hein kana hian thi anomia lo chu thilmak takane ni dang chu ni se anwaya thina khopania chunglam thil ti theina a in rol ni hialin Chris Raina chuan hasoi hein kana hi annuwa chui zui tu Michael Lesara soidan nen ai nang lo hlea SAS te hi bedawin ho chena antluluta anti dan phunga chuan heng nam te hian mel thriat lo an mu chuan van vor zong in silai voi ni an met puak thin atia silai an me pu nuwa SAS te chu an chia in anin sasenga an nip ritak mai chu SAS te hian an jirang chi in an nu chia in kana na satak athlenga nga soi hi adik lo ative thung engpo ni se SAS mi pariat te chuan dam kho chuana ta na an mamo em an nip chu an tlan chiat sana extraction point lam an pan san atul ta ne patrol akal te hian har sat na an to ka biak po thei an ni lo chuan extraction point ta hian helicopter chuan darkar somli pariat zela aron ngai chang thin do na helicopter chu chumizan chuan dariata ron thleng tur ania extraction point na chuan SAS pariat te chu dar sarile chan vea an thlenga helicopter ron thlen hun an nga ka chumizana darkar chan ve chu kum khodai tur khopin akal muang ta ome dar sarile minute somnga panga po helicopter chu aron lakal talo an be seina chu achuai tran hle daria taria eng thoma an la hrelo minute som dang an ngak lea sipai te chuan ron hruai chuak tu tur aron kal don lo tian thria a mel maram pil rila an sahim na an dap pangai don ta mun puilama khan patrol mi pariat te chu biak po thei ani tak lova helicopter chu an tir ve ngei maya mase ma zana pilot kha anom sam lo wangin midangin an thla kalonia an extraction point tak chu a hriat chian lo wangin anin pel sola anin chan chuak thei talo alo ne SAS te chuan ruahman na dang an siamangai ta anom na chu Syria ram ria tanga mel somsari panga hla ania mase Iraq sipai te chuan ram chunga mel masipai rontlalu chu anvil to do na wangin vapo top ngam chi ani don lova chuaya chuan chimlam Saudi Arabia ram ri pana Iraq sipai te beisei lo taka chuta tanga Syria ram ria in her kwal le chu antlan chuana kong himber tura an ngaya an thom no hak lai le silai ken nen Syria an thlen thei ram angai don Syria hi hein dona hian antel lova Israel le athurwal pui sipai te antlalu tani chuan an mun puya an pekir le mai turania Syria lu chu SAS te tan him lo na a om hran lem lova mel somsari panga an kalanga an him mai don ti na ne an kalna chu thamang zana ni nen athim kher maya khomu hlei thei ani lova darkar tel fe an kal hnuwa chuan mi pariat te chu khothima wangin anin muton thei lova Paul nia an thriat lovin an lawin then rang reng to a Phillips Ryan le McGon te chu Paul khat tania McNabb Pring Lane Kosik Leo le Coburn te chu ashrangin an kala Ryan hian an silai ken lai ba ka rocket ka chuana akeng tela Paul ni te chuan an theyang angin Syria ramri thlendan tur chu ashranga an ngai tua atul ta ne Ryan te pathum chuan night vision mangin khuwa an han chuana an kalna tura chuan an hmu phak china mi hring chen na an hmu mi alova an jin kong chu ator hlelom don tian hailo an pathum chuan khovar ma thlengin an kala chuna chuan an mel ma ten an ron muang tian hlau ba ka nisa kalchu a hre om don awangin chol antuma mase nomna chuan hanbi ruk na tur a om tlat lo January ni somni panga tengkin herna tura leyan lai khuara chuan anin kula
alum kher mai zan aron nia khovo dan chu namai lo tak kane mi pathum te chu khovo tin ahmet hlum mayang ti hlo oma Philip sa phei chuan adam chua zo arin lo thu asoi chuak deuh chen to Iraq sipai te ain sikle sa omdan chu anta na mel malian zok an thi puyata na hlo om zo kani ti Chris Raina chuan achiang hle zanreya tenkin herna tang chuan an chuaka Irakan luatranga ni ni le darkar somnia mi pathum te chu an chuak le ta ne khovotin mi ringa me hian anril ru abuaya an ngai tuana anubut thrina Philip sachu khovo ta wangin harsatna tok tia chiang reng mai a awak waka akut kordum bun chu vota wanga akut hi toy motiin a tre chel chul boka kalzel adu tolo heta hian kathilo lo mayang tin zanthi ma chuan a thutatlat maya raina chuan ifanu ila muduni chuan inti pachangla Syria ramri kan luangai tina fui ve thung Philip sachu hankal le ma se rei ankal man lo thim thama chuan abawa a thiante pathni chuan zong ma se an muzo to lo Philip sachu thianga nga in ankal sana ni ni nuwa aruang chu tual chunga mi ten anchara votina methlum ninan nga yene atuk zinga rain le mcgona te chu mun pakhata anchola kel thiri anthele ta kela ron lan nuwa kelveng tu kumu palam chu aron langtel ngala raina chuan an buaina chu tual chunga mi ten an muatranga in tran aniangin kelveng tu chu ka hlum ngal mai adua mase mcgona chuan lir thean nei chuan irakatranga tlan chuana chu ati ol samsot don tiin zui adu thunga chutiang tur chuan raina chu a thlema mase raina chuan ka zui lowang che heta hian zanda rukle chan vethleng kalo ngak chenga iron kir lowani chuan ka kalsanang che tiin a thian pa chu athla kelveng tu khan tractor anei nina soya megona chuan chu va ho sak katuma amai ro chu zanda rukle chan vethleng poin Chris Raina hne na chuan aron kir talova amain tlan chuana kong azo angai ta ne megona ron kir lo chan kha anman alone Iraq sipai ahan tong fuwa Philip sasilai aken sak mangin avabeya mase Philip sakhan asilai mu chu alo thun bel tolova voini khat bak ahmet puak man lo makang reng takin Iraq sipai te chuan silai nen an chang let lova an manin tanina anda zuita alone polelam mekne patelama khan pengle talok bokila January ni somni paruk zana mi panga te chuan taxi an lambuna Iraq checkpoint pia extraction point dang an pana checkpoint chu hel tumin kein an kala taxi khal tu chuan police te apun nuwa anum zuya January ni somni pasari zinga mi panga te chu civil mi tele police tenen anin nang chinga konsok lio chu civil mi ral thuam keng ten an kapluma an ka hlum na hi Euphrates luibula ni in helwi hleutu leina chu votin ahmet hluma mi pathum te chu manin tanin ranga an khunga anin dop na kutan thlakin ngai sak an tur nuala kumsang khazakwa somkwa pakhat march ninga chua zalen anita chau man lowatlan chuak theyom chun Chris Raina zin kongero thina hlim kor ti hian a hril fia chiang ber ome tui thol chu neya tui anei to lova cho ei si lo tuin box si lo mumu mal lovin akal zela Euphrates luiva poa tuiva thal chu atum danane megon nena anin thren zan kha ania anung lama rain chuan lir theilai tamua megona kha aron kir le ni ringin alom man viau mase lir theidang aron langlea melman ni ti hrathiam asilai mu athuna rocket launcher chu akap zui ta ngala lir thei pahnia Iraq sipai som rual chu akap lum ta vek ni na soyane
January ni somni pariat chhun chu dai hlim a hmu fu laia atom ni lenga tui hal le ril tram nen a chaw to hle raina chuan anuin anau pan laia a hril thin har satna kan to chuan han trap vak maila ril ru a thoveng deuh ti chu a hre chuak mau peka tratum a trap thei box si lo chu an nui le ria in lama kalsan tak anupui le afanu te ngai tuin Christmas chol chu anin mu top na ber ania Iraq thalera atluhlumani chuan achhung te chuan aruang an mu zodon lawa aruang an mu tur tala Syria ramri thlen tumin aril ru asiam lui ram rama mangchia ta na tlak lo khopa din mun duam lawa chuan acheng mek ti chu aril ruwa da lo ram atumane Irakan luatranga nisari zana chuan raina chuan Euphrates lui bul avathleng ta in pakhat avapoa alanda na trangin tuiti thiang hlim na hmun ni mai turane an hmun ma an thli thlai chuan Iraq sipayan duty ti ria abiru zui ngal tawata abiruk na lampan chuan sipai pahni patrol chu anron kal takher kherle ngal raina chu chawhle ma se dam chua tumna awangin tharuyero alaneya beilet alain huam patrol pahni chu ka hlum chi anilo ral kheldar vuak tlukani donani chemte aphora patrol pahni chu alo changta anbul hnai ron thlen chuan thim thama tanga zuang chuakin pakhat zo ko ma chuan chem chu avathiat tangala pakhat zo ko ma chuan chem chu avathiata pakhat zok chu an bo pheile ngala anin bo bena chuan raina chuan nunglama tangin areka akein ataksa chu atal theilo na turin akher tlat boka reilote a arek hluma an ruang ada that nuwa tui thiang hlim nia hriat chu tui thola dain abul hnaya kalvarta ain sa seng ta ne atui thal chu anina tuiyo zong alo ni lo aka chu akang titia tui thol danga mi chu a in le a ma se chu po chu in tlak ani chuang lo atui thal na kha tui ti thiang hlim na hmun ni lovin thil siam chuana alo nia tui chu chemical chia an pai chuana tur lam chi zok kalo nia tlema athi pui lo chau raina chuan athilina khan radioactive fauma chu wangin fa anei ngam to lo pha nina soi nge mi hring hi tuitel lovin ni thum vel kandam thei tura ngaiania chumi hnuwa chuan kan thluwa ka songa thi mai kan mabak trin rain chu nili chung tuin lovin om toa darkar somni pali chunga tuye in lawani chuan athi don tin hrechianga cho a ei lo le amumu mal lo nen a chau dan chu namai lo tak kania akal reng po azoi nok to mai ni khorhelovin atlufowa trum khat phei chu ahnar asotliaka afanu mule aduna wangin thi mai ha dam zo kanga ti chu angai tua lo ram ani ber to ne niriat chung akal hnuwa Syria ramri chu athleng ta hlol mai ma se ramri ni MT po chu achiangam lo tluk form chunga kal ramin in pakhat avatloa Syria ram chu nge yani tifian fian nuwa in nei tu chuan tu yelo pe a thu nei tu hrilin chu tatrang chuan an hmun pui lama an thona niriat chung hian kezi som paruk ngot mai a hlo mana athi teu hle irakatranga him taka tlan chuak tur hian melza somriat kilometer zahni somkua akala SAS te chanchina tlan chuak tura kal thui berane Iraka patrol alut SAS Bravo 20 mi pariat zinga hian mi panga andam chuaka sipaya tranga an chua dona choi moina tangkapui hlan an nihlom